Awle, tu tumah chuan hei thulawm awm lampang hriat tur a awm leh nulh mai a ni a, a tun tum Youth Icon zai thiam te chu an van nei cher cher hle a ni. Tian an fans te khanin pawisa thawhkhawm khan anmahni lawmpuina atan tiin bike te, scooty te a thar an leisak chur chur a ni a, chu chu hei vawiin lampang khan Laldin Hlua a fans te a thei tawpin a rawn tang a, chuan bike thar He a rawn nei nulh mai a ni a, eng pawh ni se Laldin Hlua kan lawmpui tak zet a ni a. A thenkhat phei chuanin bike nei tawh zawng zawngah hemi Youth Icon a a dawng zingah hi chuan a la van nei ber a ni. A rawn ti hial kha a ni a, eng pawh ni se Zalen News ina a rawn post hi kan chhiar ang. Din Hlua a fans ten bike an leisak a rawn ti leh kulh mai a ni. Youth Icon Sani 24 Top 6. Leldin Hlua, Champhai Kanan veng chu amah tana thlawp tlattu a fans ten Royal Enfield Hunter 350 an leisak rawn ti kulh mai a ni. Din Hlua hian a fans te chungah lawmthu a sawi a, a fans te a ti a ti thlawn dawn lo a, hla mawi tak takin awi chhunzawm zel a tum thu a sawi bawk. Rawn ti leh kulh mai a ni. Engpawh ni se, a Leldin Hlua kan lawmpui tak zet a ni a, chutih rualin mi tam takin Samsona khan a dawng ve dawn lo mi tiang chi te A khatiang kha a ni lo thei lo a ni. Entirnan pakhat dawtah chuan pahnih kan tih ang deuh hian pakhat in a dawn chuan ngatinge kha khan a dawng ve dawn lo a mi an dawn loh bik ten a dik nang tiang kha thawm rawn awm hmasa kha a ni chur chur zel a ni a chu chu a awm viau mai a ni. Chuan Laldin Hlua ten a rawn dawng chho a Facebook ah te pawh kan hriat angin Petera hi ngatinge tih ang chi te chuan ram engmawi hian a dawng ve dawn em a tih ang chi te pawh kha tam tak a rawn awm chho mek a ni a chuan tun LPS Youth Icon thlanna nei mekah hian hei mi tam tak chuan changkanna tha zawk a ni e. Hetiang anga an fans ten anmahni duhsakna atanga thil an tihsak te hi a tun hma pawn hriat tur a la awm ngai lo a, hetiang hi ti chho zel ila a van awm em tih ang chi te pawh kha tam tak an awm nuk a ni. Chutih rualin a mi thenkhat ve thung chuanin a rawn sawi sel vak mai a ni a, thil tul ber pawh a ni em? Hetiang thil tih hi a nakin zela boruak tha lo zawk a hring a hring chhuak thei mai angem? Tiang chi te kha a tam tak an awm ve tho a ni. Chu chu Facebook ah hian a rawn post chur chur kha a ni a, eng pawh ni se a mi ten phal taka umm kha ka nei sum hi i tan ka rawn thaw e, ei duh na na lo hmang rawh an rawn ti thei a nih chuan a van lawmawm em lo tih mai kha mipa ngai tan chuan thil nih dan tur tak pawh a nih laiah khan mi thenkhat te chuan an sawisel tlat mai a ni. Chu chu a zan inthleng pawh hian a nei a, a thenin hetiang anga bike an pe a nih chuan a nakin zelah tih zel tur emaw an ti dawn a, kha khan boruak chhiar hring dawn. Chu bakah two wheeler te bike te scooty tih vel ai chuan a pawisa in pe ila an hmang tangkai daih awm si a, hetiang mai mai hi chu a ho a ni. Tiang chi te kha tam tak an awm a ni a, eng pawh ni se a petu ten an phal a nih chuanin A lo sawisel vak vak lo ila a finthlak ber awm e tih kha ka rawn sawi tel duh a ni a, helai post pakhat hi kan chhir ang. An mamawh ber em chu ka hre lo, kan zaithiam te hi bike hi an mamawh ber nge ni ta ang le, thil pek petu an fans te leh ngaihsak tu te an fak awm hle mai, tin chawimawi tlak pawh an ni bawk e. Sangliana hi chu icon ina a ken tel lo man a ni a, sawi tur a awm lo. A sum fai a hlan hi a tha zawk lo emaw ni tih te kan lo ngaihtuah ve mai mai a. An mamawh em em lo a nih chuan bike aiin sum a tha hle. Bike chu lei zawh chiah khan sum fai aiin hlutna a hniam nghal tawp mai. Inthlahrung tak chungin post a ni, rawn ti kulh mai a ni a. Hei hi tam takin an thlawp a, tam takin a an thlawp lem lo a ni. Engpawh ni se. A fans te khanin a chumi chu i lei sak ang u, a bike emaw scooty emaw tal chu i tum sak ve teh ang u khai an ti nih chuan kha kha lo pawmpui mai e lawmawm hle mai. A fans te chet dan chu Christian tha te chet dan tur dik tak a ni. Lo tih mai te pawh kha a tha zawk lo maw? A lo sawisel vak vak ai chuan tih te pawh kha ka rawn zep tel hram duh a nia. Engpawh ni sela a tun hmain youth icon kan tih te hetah Mizo idol te pawh a ni. Tiang intihsiakna hrang hrang an lo nei nuk tawh a ni a, chumi ah chuan heti anga bike dawng kan tih te a tha zual umm top five chinin bike an dawng vek dawn e tih ang chi te hi hriat tur a la awm ngai miah lo a ni. Amaherawh chu tun tumah chuan khatiang ni lo khan ti hian fans te an rawn luang chhuak cher cher a ni a, hei hi a tam takin an lo helh lai khanin a mi tam tak chuan an lawmpui tak zet a ni. Tin hei kan hmuh ang hian Zion Klaichhun kan tih te Jela Rosanga te A Lalsangliana te pawh a ni a, BK-a te pawh a ni a, Laldinhlua te pawh a ni. Chuan Petera kan tih te pawh a ni a, Samsona te pawh a ni, khatiang te pawh khanin an la dawng chho ve zel tur a pawh ngai ila. Eng pawh ni se, a mite an lo sawi ang deuhin mi tan Umm thil tha ti rawh, an lo tih pawh khan hetiang hi a huam vek a ni tih te pawh hi kan hriat kha pawimawh zawk a ni. Tiang ni lo a, mi in a midangte an duhsakna an tih lan te kan lo ei loh ringawt khanin kan lo dik viau lo ve tho a ni tih te pawh kha kan hriat tel kha pawimawh viau mai a ni a, hetiang anga mi thil phal ten phal taka an luan chhuahna maw mi tan an neih sum an ui lo a nih chuan an ti lawmawm hle mai. Lo tih keuh mai kha umm a mawi viau zawk bawk a ni.